Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u, Genesis bung 11, Babel in sang. Tin, leia mi zung zung chu tawng hmun khat leh thusawi dan hmun khat an ni vek a. Tin, heti hi a ni a, khawchhak lama an insawn zel lai chuan Sina ramah phai zawl an hmu a, chutah chuan awmhmun an khuar ta a. Tin, hawh u, lei rawh chan siam ila, tha takin i rawh ang u, an ti hlawm a. Tichuan, lung aiah lei rawh chan an hmang a. A char nan alkatra an hmang. Tin, hawh u, khawpui siam ila insang a chhip in a van tawng turin sa bawk ila, kan hming i ti thang ang u, chuti lo chuan lei chung zawng zawngah hian tih darin kan awm dah ange, an ti a. Tin, Lalpa chu mihring faten khawpui leh insang an siam vel chu en turin a zuk chhuk a. Tin, Lalpa chuan, Ngai teh u, mite hi pumkhat an ni a. An zain tawng hmun khat an nei si a, hei thil an ti ṭan a nih hi, tunah zawng an thil tih tum reng reng te pawh khap rual a ni tawh lovang. Hawh u, i zuk kal ang u khai. Tawng an inhriat tawn theih loh nan khutah khuan an tawng i zuk tih hran sak ang u, a ti a. Chutichuan Lalpan an ni ho chu chuta ṭang chuan lei zawng zawngah chuan a ti darh a, tichuan an khaw siam chu an bansan ta a. Chuvangin a hming chu Babel an ti a. Lalpan chutah chuan leia mi zawng zawng tawng chu a tihhran tak avangin, chuta tang chuan Lalpan an ni ho chu lei chung zawng zawngah chuan a ti darh ta bawk a. Sema thlah te, Heng hi Sema thlah te chu an ni, Sema chu kum zami a ni a, tui leh hnu kum hniah chuan fapa Arpaksada a nei a. Arpaksada a neih hnu chuan Sema chu kum zanga a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Arpaksada chuan kum 35 a nihin fapa Sela a nei a. Sela a neih hnu chuan Arpaksada chu kum 403 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Sela chuan kum 30 a nihin fapa Ebera a nei a. Ebera a neih hnu chuan Sela chu kum 403 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Ebera chuan kum 34 a nihin fapa Pelega a nei a. Pelega a neih hnu chuan Ebera chu kum 130 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Pelega chuan kum 30 a nihin fapa Reuva a nei a. Reuva neih hnu chuan Pelega chu kum 209 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Reuva chuan kum 32 a nihin fapa Seruga a nei a. Seruga a neih hnu chuan Reuva chu kum 207 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Seruga chuan kum 30 a nihin fapa Nahora a nei a. Nahora a neih hnu chuan Seruga chu kum 200 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Nahora chuan kum 29 a nihin fapa Tera a nei a. Tera a neih hnu chuan Nahora chu kum 119 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Tera chuan kum 70 a nihin fapa Abrama te, Nahora te, Harana te a nei a. Tera thlah te. Heng hi Tera thlah te chu an ni. Tera chuan fapa Abrama te, Nahora te, Harana te a nei a. Tin, Harana chuan fapa Lota a nei a. Tin, Harana chu a pianna rama kal dai ho khua Ur ah a pa Tera hmaah chuan a thi a. Tin, Abrama leh Nahora chuan nupui an nei a. Abrama nupui hming chu Sarai a ni a. Nahora nupui hming chu Harana fanu Milkai a ni a. Harana chu Milkai pa leh Isa, Iskai pa a ni. Tin, Sarai chu a chinga fa reng a nei lo va. Tin, Tera chuan a fapa Abrama te, a fapa a fapa Harana fapa Lota te, a mo a fapa Abrama nupui Sarai te a hruai a. Tin, Kanaan a kal turin Kaldai ho khua Ur atang chuan an chhuak ho ta a. Tin, Haran khua an thleng a, chutah chuan awmhmun an khuar ta a. Tin, Tera dam chhung chu kum 205 a ni a, tin, Tera chu Haran khuaah chuan a thi ta a. Lalpan kan Bible chang chhiar te ngaithlatu zawng zawng te tan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.